Jayan YG in lama alet le nu po chuan a ril ro boy hle a zo hial du mahse angam meu lawa YG la chuan in ne na ti to wang emo a ril ro ha tiangai to in a ril ro ti halau tur te chuan a shil ve mol mola goyanan apom lawani po in ama in nei a rem ti lawani pho chuan anin nei thengai don lo thu shilin YG zok chu a hlim hle thunga atuk Mr. Go Putra birthday party po churon thlengin Jayan baka anu shun te nufa nen chuan party chema kalvele in chumi te nufa la chuan Jayan chu an ngai ne ple a an du duwa an thunun theya nga in an dim lo phian YG poron langve lolin chutne te chu ako mu hloma an mi som te po chu chibai bu kwal nga lin an company ta na lok na athlen na sadan le company athlen san pui zia te lo soi hlomin an lo be tha hlom hle a atan nulawan nei tur chu tunge ti te lo zotin YG la chuan Jayan mel ra chungin chulai muna a om ve reng thu a soya soi thui du lowin a kalsan ngal thunge mipui a chong she phachin chuan an ngai venin tunge ti in an ring na sa a mengeu la chu chutna alo ko mu zinga atel ve kher bok nen ama nen an ngai bel thei tur tak chuan alo om kwal vela zak thei lo ve takani bai kyan jin poron thlengin mengeu chu arunda zero ngal pang thunga Jaya nen anin muero an hlim dun le hle gu mi pa ho poron lutin an mi som te kya nga chuan Mr. Go Putra chuan lom thu arun soi ngal mol mola thu puan tur poimu anei thu soin gu sum don na ro chun zel turata na afapa gu hwaji chu ruatani tur thu arun puang chianga company ta na athil ti chatte alo mu mai bik lawa go hwaji po chuan an mi som te ne na chuan in ngai tlom takin kung tam taka pui angai tur thu chu asoi ve zela chumi nu chuan go yan nu pui nei tur thu ron puang zomin ani ang playboy nu pui anei mai tur chu mi makti a hlo in an phun ngal murmura Jayan chu ko chhuakin mi pui ma a chuan a ma a chingchi in nu puya asom non le ngei boka Jayan chuan chan ngai na a shelawe in seru chewin YG chuan lo thir ve reng bok Jayan ngoi renga wang chuan goyan bok chuan ronding chuak le in mi pui ma a chuan Jayan chu chong thei lo ani ti a thei ngiu thu soi chuakin a har sat na nei te engpo ni se ani tan har sat na atlin ve phak lo thu soin avoi ni nan nu puya asom li a Jayan kut chu YG chuan nunglama changa ron chel sakin Jayan chuan zungbun chu apom ta thawe mi pui mit mu apo goyan chu mangai tu dika ngain mi thin lung a ne man hle a mahse mi pakhat chuan anin nei na apom ve thei tat lawa thin rim taka Jayan chu ron po shangin athil ti chu a sha chiangem arun zo non le nga ta Mr. Go po chuan makalo ti hle Jayan la in chana pek tur bera shelawa goyan zok chuan apate ati thin rim zwal nan chuan athil nei lo odve tla thina ni thu te soin mahse tu na ero ama ko pui ngei arun shwai ve ni lom ni ti in lo zot ve khawa YG an chan tuma amel lai chuan project kan seta chuan YG le Jayan te om dun live video arun in play ta hlol mai mi puyan thom ngal haka goyan po ati tu bermani se makti om ang takalem changin mi puite chuan an pa fa a nula in choma pu in an phun murmur maya an wai hle Mr. Go po thin rim bok lung oi lo taka YG chu melin akam khatlak nuwa thin rim tak chuan hol chu a chwa sana Jayan lau thong tak chu nget taka akut chu chelin akut changa zungbun po a phoi chwa sak ngal da ya in nei an la ni lo miaw wangin an thil ti chu thil swal ni in a sheve tlat lawa stot pakhat chula in video in play na khol chu awa vo cherup boka mi puite po khau taka wawin chu hola omte an ni angin an thil mu mi privacy thil tak chu an lau ti li ka ni chuan jelan tan ngei tur thu soin a chwa tu po chu a chwa don hau lo thu soin room takin gu yan chu awa mel kher boka Jayan nen po chuan anin kar chu phalawin an thil ti chu thil swal ani lo thu chu a soi ve mak bok
mi zong zong ho nu chuan YG le Giant te chau an tarana Giant chuan lim chana ngai to lo thu soin YG chuan makalo ti hle a Giant dan chu a hre thiam lo zawk YG chuan video ti leak out vel chu ama ti ani lo thu soin midang nei phal lo eng ang po ni se chutianga chet lak chu atum lo thu chu a soi ve tlata Giant ne na chuan chutiang ni chuan a sha em ni ti zo tin Giant chuan rilrunat mel takin a sha chan lo thu chu alo soi ve khau to thatu ni thu a soi zui boka YG chuan a sha thiam lo mel hle kumsom kalta thil thleng te chu soin anu in a tuition tur tua ka ain hlo na hmuna kang mai kha chuak nge yin YG chana tumwangin ama nge po in a o hiala chan pha tak thu shom ti tak chung chuan a soya YG po chuan ama chan him tu kha ani ti a sha ta ga chuan kalsan lo turin angen hiala Giant thla mai tur chuan a hmangai to ma ani Giant kaltir mai tura angen po in YG chuan a huani phot chuan a kianga oma alaka phuba lakna na ni tin ti shom turin angen zok hiala Giant ne ro chu som na chu apom theilo ri ru shom takin anin thla ta phot goyan po nula honen party ne lawin ti hlim kwalin YG chu anon ti boy vek tu mutur chuan aron kala nula hawa no chwa saknu chuan alaka eng ang po in huat na nei mahse a una pa wang chawa chata ka en kol tura mo phurna nei dan te soin engkim chu ati ani ti a sheveka goyan po in alaka huat na na sataka pai po thu boy to lawin mana chang to a chak lo na ngai ve na a boy dan te soin mahse chu tiang anei ngai lo thu te Giant ron lan ma lo chu ti chuan Giant chu a man chang kai tak dan te soin a pate ya ti shom dan chuan eng po ti ain huam hle a midang tu ma angai to lo anu le pan nun na lak sak tu ni nge ya shat laka chuan za ngai na nei tum bek lo YG po chuan anu le pa laka chu tiang thil ten om ati lo za hre chiang hle in ani le a ui khoi ti ho wang mai maya tlom tum lo hle Giant po kalsana ama ngei beitura shilin thil chalo tak ati le ani nga chuan alo thlir mai to don lo thu soin a chwa san maka goyan chu ain show san sa hle Mr. Gu po in Giant chung chang vel chu mi lo chui tirin a o a chat phati le anu tan tho chwa le theina chance niam zia vel te po asia a ama ero chu YG malam huna tan chuan ngoi mai tum hau lawa YG po office tama chuan rilru boy takina oma Giantin anin som na wanga a chau to thule kaltir tura angin lom na te khan a rilru chung ril an chwa san thei me ulawa a assistant chen ron lutin atuk lamatan garage jewelry ten party an boss saina an som thu te ron soin adin mun ron ngai changa YG po in din mun sang tak an ni awang chuan kal nge cha in a sheve bok atuk lama party na hun po chu alo thleng ve ta nge ya mingyu le a chan te po eng tin ne mulo om ve le nulin a chan te ne na chuan YG ne nan chung chang chu dot manga soi nuam lo ti hle a chan te kya nga chuan alo in la lak ve phiat mai thei po anima na chulai hmuna amarun ngai ven deuh te po in an du tak ani chuan cleareu chu an le sak phatanga yang ti in a chong an thla vel kher boka ama chu ain da sang khop mai eng tin emo Giant po an zinga chuan wages anga lo tel ve in mingyu chanu nen chuan anin supal kher boka mingyu te chandun la an na sa in mi bui ma a chuan an ti zak thiam hli a chong theilo na mol churun soi chuan an sak le in ngai dam po dil ve theilo ti in an mu sitin an ngai ne ple Giant po in she oma tiru hle wai na va pek le ne na thlen thleng chuan ron zuin chong theilo ani thleng chuan an ron chil zuya a in tur pek nu la lo na sangang mai Giant la ka changa chu tiang thil don po chu lo du lowin chulai hmuna chong theilo an chhorte chu a thin rim em a Giant she om ti tak ka a om lai chuan YG le nulanal tak pakhat thi ron kal hlolin YG zok chuan in tur chu aron in sak ta hlau maya
chu nu giant musit tu po chu chong kam mei nei takati ve fak fakin chu nu la chuan tunge ani ti shave lek lawin an jewelry nei tu akyang ding mek nula hne na chuan a hmel wang chaw luang liam mai lo tura shelin hwai ri chu mai chana po a soi sel boi maya chong theilo te run chan vel chu alo ngei hle ni om takani a pasal thlenga soi ka in a pasal tunge ni ti a shelo ani ti in a pasal chu au zuya a pasal run thlen vele hwai ji bok chu lo hek le in chong theilo nu a chan dan te so in an pa in hwai ji mu rwal chuan an nu zok chu a beng zui sok an nu chu a shil hai hle a ama zok chu chong theilo anga ngoi mya tura shilin in thlashung takin hwai ji chu ngai damadil zuya go chung kwa ani ti an nu ni shat nu chuan a meng phok hle an pa hne na chuan sum don na lampo soi thatanga yang ti ya hwai ji chuan thla in chu pa po chuan thin rim takin an nu chu a kai sun ta dor Mengiu te lawin therfi hlim ruk mai tum chu YG bok chuan ko le in mengiu hne na chuan a office le a che vela kal to lo tur le thalak tuma a secretary ho ati boy theja so in midangin an pahnia an ngai bel theina tur zonga tharun la ru fo to lo tur a shil ta me in mengiu zak le thin rim po akal son zui ta wangwanga Mengiu te kal nu chuan YG ron kalpui nula chuan YG hne na chuan nui var enin thil thlendan vela chuan a chepa ati hle a apa thil siam chu lak zungbun ti ya a phwa ngat anupui boral ta shereng chunga a design chu le sak tur ange nin YG la chuan apa le tir turin lo shil ve maka chu nu te reula chuan pangchang tak hian apa le ani le chu a in an theilo thu soin angen ngong nangin YG chuan alo nar fit thachaka mangai anei ve to re MT ya azo lai chuan YG chuan an bul loka ding ve reng giant chu mel zawin anei lo thu in a changa chu nu bok chu alom le hle a har sat paule a luting ti in YG chu chwa mai tum lo hle a giant po chuan thiek ru taksi ti lan lo sham tumin alo mel dun ve le zau chen Party an chan nu lok chuan an party bwa sai tu ber Mr. Han chu runding chuakin a thil design an phau chwa thar ber tur te chu aron fak moi thiam hle a in thlashung hau lawa lilam chu chang tura phur taka shilin a thil siam ho chu na thok te chuan ron keng chuak dia tin an ron tar lang zela a design singa hlu ber zungbun chu giant chuan ron keng chuakin ama ero chu a khu na an hon chuan mu tur reng alo om lo mipui le anei tupa Mr. Han ngei po chu an han chi ai dewa Mr. Han chuan backstage lama atla palani arin thu soin moi taka thup moi tum lai chuan mingyu box ron in rolin khatyang zungbun boma om le ngal chu atla bo ringo theilo wang ti in thu arun thla le tatlat mipui mi chu ama a futaran hloma Mr. Han chu pachata ka ni bok nen lo soi fel tum ve ma se mingyu zok chuan ruk zok ka ni arin thu chu arun soi le ta mi a chu ta po tu dang pu lawin arun keng chuak tu nge giant chu akok le ta chat mai giant la chong theilo ani bok nen in soi fe turin ti the nei si lo mingyu le ama alo in hopui to tu nu bok khan chethei ang berin anron pu zom zata giant tan chuan hoi ngai na renga om lo kil khata lo ding ve reng YG po nget taka lowin hum ru in sum zo lo hian thin rim takin giant tan chuan aron pen chuak le ta che a mingyu te ero in anu dam lo en kol na tura poisa amamo zia te soin dap nge yan du a YG chuan lo khap tum viau ma se giant ber chuan aruk miau lo wangin dap chu alo in pe thlap thunga mahse an han dap ta chia chu a ipte atangin zungbun ngei chu arun tlata hlul Mr. Han chuan run la in a thil siam ngei chu a hailo kher mai mipui thom ring sot le a giant chuan a ipte ya alo om ngot dan chu shelawin a ril ru chu a boi ve le a mingyu tela an por tul mai si police ko turin mipui lama changin nor na om boka Mr. Han chuan zungbun ber an mu to bokalom ti ya in beng dai tir tum viang ma se mingyu te pani chuan an lo chem al zel thunga
Ato pa YG zok chuan aru ka ni thu a soi tangot Mr. Han ne na chuan a fanu in chu zongbun a design dan le a hlut dan te a shil thu soin chu a hmangai tak tan pek nge du wanga ni thu soin ngai to chiang lowin thil alo ti ngot dan te thiam takin a pha a mingyu te pahni ero an lo meng phok le YG ero in a thu soi chu a chian hmel na samai si a Mr. Han la chuan YG chu alo sha chan le alo ngai na tak alo ni bok nen atan te chuan zongbun chu alo phal hle a hmangai tak chu pe ngei tur a shilin mahse a aya a thil zor chu le nge ya ngai tur thu soin hlim takin an noi dun thei ta zuya chuta YG chuan mi zong ma a chuan Jayan a mei chadu le a hmangai em chu nupuya ching chirapin a som tamya Jayan chuan phok taka melin engma po a soi ma chuan YG zok chuan zongbun chu bun tir nok nokin mipui ma a chuan a fop tammi a Mr. Hana fanu YG lo ngai zong ve ngoi tu ta ne ro mu nuam taka ni hau lawa YG chuan Jayan chu pon lama a shwai chuak zuya mingyu chuan ron zui ve bokin YG ne na chuan Jayan te anglaka in hamtang reng lo tura ron shilin mol lo tura shilfia tum ve viau ma se YG chuan lo ngei mel hle zoka mingyu thin rim la atong tam tu la backstage lama akal ve thu thleng chuan a soi lang pal tatlat YG chuan lo sherang kher mai chin fel ngai dang an nei thu soin zongbun ro ka chuan Mr. Han chu biaka CCTV lam en fel le nge du thu chu a soi tamaya mingyu po phok taka mengin a in thiar film zui tangal rok mingyu kal nu chuan Jayan chuan alaka athil ti sakte awanga lom thu soin zongbun chu pe akal san maya tuma YG chuan alo dang wat chu chau chu emni a soi tur ti in azot le shama Jayan chuan huat na akhat mit menga melin ani ne na in nai chu adu to lo thu le ama wanga an chunga thil thleng te chu sherengin zongbun chuan vomin ril run na takin a in her san zui maka YG po thinlung ke chevek mel po hian abianga zongbunin a thaina thi ser chu she chang lowin ading ve ta tloka Zana chuan Jayan bok chu YG nen anin biak na hmuna chuan kal le in azongbun pai kha awazong le ngata YG a sha jeng theina ani wangin mu nge yatuma chumi bullok building a guard la upawak lo chuan chutiang thim hnuaia a ronzong chu ronzo tin zon puyanga yemti te a ronzo ta Jayan chuan lo narwatin a phone a damdo in lama changa anu a har to thu anon shilwang chuan man mo lutukin atlan zui ta ngal atlan son chautia chuan YG ron thleng ve hlolin zongbun bok chu a ron zong ve li a guard bok chuan engia zon lo zotin chutiang zan tlai towa thil an ron song chu angai na a shelawin alo soi chuak hial boka Jayan le anu anin mule thei chu lungche takin anin kwa tangoi ngoya anu po in nurse te achangin Jayan chong lama har satna anei te po alo she to a afanu chu alainat a Jayan nero in anu tinatu achan na lama ani zok wanga ni thu soin alung cheve le bok anu chuan makti takin amel tamai chuta an thu in bat fu lo lai ni ngei tur chu anu chuan a sha tang anga shilfia a kang mei chwa ma khan mi pani in biak na sharu in goyan ji goyan na pa ming chu soin go chung ko laka changa in lakshan adu thu velani go chung ko chunga chu tianga ti ero apa go jeng yo chuan lo rem ti hek lo le da chaturin alo shil ta mi a atan chuan pa fa anom lo thu le thuai thei tak te chau ro la tu an ni thei thu an soi lai te po sha in thu pek ang chuan engkim an ti ta a Jayan nu ngei po chu interfilm man lowin a thi pha ta chelani go YG po chu ti thau no pang khongai thlak taka ni thu te a soi bok Jayan po chu tiang thu an sha ta ka chuan rang taka thawin chapchungin anu omna room chu atlan chwa sana YG po chu a una pa nen amang lama chuan anin biak na nu nung chu mu in thlan tla hluamin a har chhuaka a har chhuak nu loka a kongka chu ron ri in awa hon chuan Jayan chu teddy bear pom hian lo ding reng to a an contract engma to lo thu shilin
Chulai hmuna arun kal chu angai to lo thuril ruti pau khawin YG chuan alo shil ve boka giant chuan ate tiber ken goya nana pe ka chang chuan spy kem phorin chhuata chuan a pai thla a goya nen anin som na chu ato vek to thu soin YG chuan thil thlenga wang chuan ngai dam lo dil ve bokin jaya ne ro a in ro na tel ve mia lawa ngai dam a dil tamai te chuan a hnuka ti ul chewa chutiang ti lo tura shilin ama zok chu a thinlung hliam sak tu a thiam lo zok ani thu soi ve bokin nge takin anin kwa zuya engpo thleng se YG chuan kaltir mai mai atum to ho lo ti chu chiang takin a shil ngal bok hundanga chuan Mr. Gu Putera chuan shareholders meeting kawin a thutlok na lo siam to Gu company and call tu tur chungchang chu sut le adu thu soin a hnuaya mi telaka nialna om thai tur chu khau takin adang ngal veka atu panhe na zok engkim chu om zok se adu thu soin Gu YG afa patlin tok lo na te chu a soi tel boka a thu oi lo te chu ngatan ma ativak lo ni in alang kongka churon in hongin rawan rel zo ma deuh chuan YG le giant te chu an ron lut ve hlola president ni lai ani angin a ve ngei chu angai thu soin apa po chuan hnial shan law giant lo tel ve ero a momo hle a engkim ti boy vek tu wa nga in a chong kampo adu tui lo hle a Go YG ero in anupui Go company president nupui ani to mai don thu soin apa chu asa zak zak hle mahse YG chuan adu ang anga in control tir chu atumbi khau law a upo apa petani thailo ang chia khan ani po ani don lo thu chu alo soi ve tam mi a u mingalam rita ero chu apa chuan remcha nga la in athil ti te chu a soi chwa sak nun le a khang kang mei te kha ama thlen tir ngei ani thu soi le in afa pa chu a beina hle a YG po soi tura hai cham der giant zok churon in rol vatin Gu Putera kok chung chuan zai zirin twal that tu ni zok thu chu aron soi tamai YG le Gu yan chuan phok takin an lo mel ngala Gu Puteran asha thiam ve lo wang chuan YG chuan a ri nge ya soin giant chuan ama a tak anu thu soi a record chu a play khum ta mi a Gu yanji te thina ama pa ngei ti ani dante YG kal ru po an rem rat na atel vek ani dante soin YG an a shezel song thingrim le ril run ta wangin a ngil ve dup mai apa la chuan huat mel taka mel rum viau bak ti the nei to si law Gu laka changa YG pe chwa mai atum lai chuan YG chuan hwai sen takin Gu ta na athil ti te arun tar lang ve tamaya har sana tam takka ra changa a khai chwa dan te ani chuan tu na andin hun tak po asha don lo thu soin alo shelo ta reng boka tu na chuan ama zok athu soi chu mi ngai thlak ani to thu shilin ani chu a upa in thil engma ti the nei to lawa shareholders te po chuan Gu YG thu pek angin engkim apa nga ya akal don thu an shil nu chuan an chwa san ta hlom Gu jengui chu om doma achera chuan chutnukin YG chuan damdo in lama shwai tur le a phalna lama salo chuan tu ma mu le chwa khapla tura thu pe in apa chuan thazok mai tura alo ti po chuan du lawin a fa te nun na ngei la thei tu chu adam chunga torna manga shem ve ngei chu atum ve tlata Gu jengu te kal nu chuan Gu yan chu mi a ang mai ron nui chuakin thil thleng tam tak chu angai to a YG chuan khap dai tum viau mahse a thei hau law Gu yan chuan anu le pa thatu emoti yan na sat taka alo be ve to na te angai to a an hne na ngai dam di le ro atum chuang law mi a ang maya omin ama nun na ngei lak tum chuan che te tho zui ta boka YG le giant te chu an mang ang kher mai hundang ron langin YG chu hlimhmel taka a ina chuan lutin giant chuan alo ngak ran to a Gu yan na din hmuna tha to thu te soin giant thil pe ka a hunta te chu a mu a azung bun le sak alo chhar keu le tak ngei te po chu bun ti rin
in koprem takin nun chu an hmang chho zuya giant nu chu adin hmun po ngai to ve rengin adam le thei ngei nan thei to pan chho a goyan po enkol na thazok dong turin ramdanga hial kalpui po an rem ti a an mabak chu a engin lom na hlirin a hmuak emaw ti mai turin hlim takin an nun chu an hmang dun zui ta bawk a top ta